voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tu chu Omomi Khiangte in Pangpar ti hla sakha gitara Perhdan kan zir ho le don ni hela hi din kan langa asanga G yama A minor a hian B minor chuan hela hi a intro le a first verse hi karon pick dona chu tian akal don ni tikhana kalang masabera chuan B minor kha kan metanga kuzung puin 5th string kan tianga chuan kuzung chal hian 4th string kuzung lain 3rd string kuzung u in 2nd string kha kan tirwalang yan kan potang dule arwalin kan tianga dule kan finger roll thai tikhan kami kan thiam lo chuan ti to pheng kan tiang tikhana chuan kan slepanga 5th string kan tilenga 3rd 2nd in azui lenga slep 5th 3rd 2nd chuan kan slep lenga tikhan chuan G a chuan tiang kan metang G chu 6th string a khanin 3rd fret kha kan metang chuanin kuzung puin 6th string kan metanga kuzung chalin 4th 3rd le 2nd kha kan tirwalang tikhan kan slep lenga chuan 6th 3rd le 2nd in azui lenga chuan kan slep leng tikhan chuan D a chuanin 4th 3rd 2nd 1st hi kan tirwal vekang chuan kan slep lenga 4th 3rd 2nd in azui lenga chuan kan slep leng tikhan chuanin A a po hian 5th 4th 3rd le 2nd ka kan tirwal leng kan slep lenga 5th 3rd le 2nd in azui leng chuan kan slep leng tikhana bultangin tikhana kal don ni chuan a verse le a intro chu tihan kan play theya khami kan thiam lo chuan tuna ka strumming pattern ron soi tur hian kan strum chhok vek thei ti kan shadon nia tian kan strum don ni bultanga top thlengin tian down down up up down up tikhana down down up down up chord khata ve khat zela kalang down down up down up kan strum don ni bultanga top thlengin a picking kan thiam lo pon khatia strum top khani mai chuan a hlamilin karon play lenga uluk doni lo ngai thlale cheu don nia As